tunjuma chuan kumzabi som pakwana hunlaya ataka thleng thlahrang lar le mak mai chanchin kan ngai thladona komiten zana kongka an hon ngam lo chan le Britain history a court case mak bera lo pian dante pathian thu hial rin hlel oma asiam dan le thina mak taka thlen dan kan ngai thladona ni thimzinga ngoi hle na chua atan chuan shingnun hinat na mayania tor na mayani abula do kana sham shei chule kangin ama le ama chu ashoka in zaya an vui liama achung te le a shan te chuan thei to pinan suna ma se khovel chu akal zela malam an pan ve zelangai St Petersburg in pona thlan mola chuan phu mania ma se mitam tak chuan he thili an du lo emema ma ni nun nala mun thiang hlima an vui chuan thil thalo a thlen an ringani chu munimo minung dam lai te tan chawani lava ami thi tharau tan po khan a thalo thei hle a tharau chuan chol ha damna mulovin arun kir le ngei don ni nan ngaya arwangan phumna hmuna hian atang hlendona chatuan rama pan thei don lo ma se an phum fel to miawa wangin an ril runom lo rukna le an ngai that lo rukna po chu an shereng to lava an thei ngil zui ve mai kum khataliama zan khachu bawruak vot tak hnuaya pachen khathi black lion papa anin kom hlim mai maya men ai pa bok ma se chutia thamuang takanin kom hlim dar lai chuan papa khathi hlau thong takin kongka chana ron wak lut rok roka akhur na sa hleya engma soi chuak lok theilo an phili buai hluta pachen khachuan chu pa chu an buai puya an hne mola thil thleng chu zo chwa nge yan tumbok reilo te hnuwa chuan aron chong chuak theita a chupa chu sakor to lai lir khaltu ni in anomna bullok konga ato lai lir khal lai chuan tuemo hi amma aron ding thut ni na soya pa hau chuan suam mang atonga ni ringin an man ro an la sap sapa suam mang zu man ngei tumin an tlan chuak sap sap sakor to lai lir nei tu pa chuan pa hau chu athil ton hmuna chuan a shwaya athil ton a hlawa wang chuan ala khur dar athil ton po chu a soi chiang chia theilo biakin hnung thlan mual bul kong an thlen chuan an thil mu chu makan ti hle a sakor to lai lir chu angai na lo la oma a sakor te chuan hniman lo peta a to lai lir ne na anin thlun na shui chu a lo chata ma se a to lai lir bera po chu a om na ngaya a lo la om thawani engma bawa om lawa tu ma an mulo boka swam mang sul nu reng a om lo pa hau chuan magam ti emema an be sei ang engma an hmu lo awang chuan chupa chu eng thil chiang nge mu an zo thale a ti chuan a thil ton chu chiang zo kin a soi le ta ani helai hmun a lo thlen hian asir vela thom reset set a hria a thom lo chhuana chu hria tumin asir lam chu a hoi ton seka chuta chuan hmu anei ta mihring pian hmang var vek thla chawina chhun en chu a hmu a makti tham khopa chakhian bawrua ka chuan a thloka a sakor te chu a pot dinga makati lutuk chu kalzel na chang po shelo a thil hmu chu makti takina en ringa eng thil nge ani a shemai theilo chu thil chu aron thlok dela konga amazona tak chuan a ding ta a che dan chu apa ngai lo emema ama ron pan zong chuan aron thlok nai dela thilpa ngai ani lo ti asha chian ema wang chuan hlo nei na ron man thuta omreina chi ani lo ti asha in herna tur om to lava malama pan ngam to lo bok chu wang chuan a sakor to lai lera tang chuan zawng thla in a chak thei ang ber chuan tlanin mihring an omna nia a hriat na in hmasa bera chuan a tlan lut ta to pani a thil to na soi zo chuan pa hau chu anin mel kwal zaka chuta anjinga pakhat chu ron chong chhuakin Hammersmith thlahrang I hmu ani chu atita a thil ton chu enge ani an she chiang emema a chan chu atong hmasa ber tu ani lava anu hnung ber ani lo bok he khwa hi Thames lui kianga om khore takania sumdong te longkhal tu te antama St Paul's le St Petersburg in sang ading lua boka biakin hnung loka hian thlan mual omin thlan lung engemaw zat tlar dul mai boka he thlan muala thlan lung te hi a hlui to emema a chen chu hming pu om to lote a chen inziak fia to lote ania zana athim emema chuma jing de luk chin bok
abul kong la hi le lama hnim le thinga pik ema chu chuan a ti thim zual hle Hammersmith kholai a hian khonwar mu tur manga omlawa zalama phei chuan kholai chuak ngaman omlo bok nen a thim chhia pa are hian are tlok thin are em awang hian mun him le ral muang ani ti na ni chuang lawa thim zinga hian chelo tur a che thina atwar lo turin thilrap thak tak an ton pha thin kumsang khazariat pathum November tha atanga thil in chanania thlasik khovo em lai ani komite chuan zana tu emo an kholaya wa kwal thin chu an soi neu chana thanmwa le avela te chuan tu emo chetla thin anom ti chu an she chana an soi dan chuan thlahrang nge yani mitam jok chuan kum masalama ama nun nala papakhat thla kha anian ringa an rin chan ber po ma ni nun nala ani chungsia mun thiang hlim biak in kya nga thanmwa la phum ani wang ani St. Paul's le St. Petersburg in thanmwa linkara atha hi a in lar tam bera Black Lion an ti mai le na chuan thom siam mi alavina wa kwala in rin log na om mi alavin mi ati thai chin borua ka thamral dei lai mi ta mutu anom chin bok ma se he thlashang landana hian khomi puite chu anin thural theilawa chen kha chuan ramsa a anga sakor angdeu hi ania lu anei lo ni nan soi china chen khatin ki aneya amita film rul maya mei ala phu chuak theya leya athamral dei chin ni nan soi bok a chenin mishing pa ngai pian zia angin an soi le angloya ma se alanda nan soi dan in anglo hian a chan chin chu ati danglam chuang lawa arap omdan ane heklo alanda nan soi dan in anglo hian he thlashang hian alanda na thak danglam theini arin na apian tir thunga ma se hunakal zela munia in soyan punzel ta ka chuan alanda nan soi dan po a inang chhautul tula palian pa ngai ve tak chen vela sang mithi khu na puan wara in khu anginan muta china mishing dam la in mi ati chaitum na mai maya ni rin na an nei lawa lau takte inan hlau china ni an hlau lutuka ni aliam chatia in chung lama kongka anin kal khum chhap china nia chwale ma chu pon an chuak ngam ngai lawa Hammersmith thlashang an ti chu an ton ve an hlawani an hlawna chu anasa emema thu thang satlia mai maya ni lo chuwang chuan khodang chanchin bumi te thlengin an ron ngai vena chanchin buwa an chwa loya khoshang shangin Hammersmith thlashang chungchang chu an lo shat ve pha ta ani December ni som panga ania Thomas Groom le achia lo pakhat hian biakin hnunga thlan mual hi an paltlang dona zan re takania are lo zok nan di in shortcut lam kong chu an zo a chia lo zok chu amma a akala anunga Thomas chuan mong chang ina zui ve boka akikor ipte a akudda lutin kongkal pa chuan thilangai to aneu newa angai to na akom neu lai chuan thil keri a she thuta akal lai chu atop chat ahan hoi kwal vela ma se eng ma mo nei lo apen zom vele mai boka amma akal phatur chuan apen chak deuh hleka ma se anunga chang chuan tue mo hian adara aron nam thuta awan nget emema awan nge dana chuan adara wan tu chu achak hle te a sha thei a hlau dewa wangin Thomas chu a che chhuaka amma akal po chu aron hoile ngal ma se Thomas chu makati zoka shil hai mel pulek lek hian thil fel lo a om lawa zota Thomas chu hlau na ina ne to adara wan tu chu a mu thei si lawa awan nget em boxi chu ta le chu kut chuan a kwai hera anin ma chonta Thomas chu aming phok chiang hle adara von na chu thlain a shoka chuan aman betta a arek bet phok taka amen chan chu nunglama hoi nuwa po tu ma mu lo wangani chuti chung chuan a ngonga chuan rek tu anom ngei sia a thoka chamdon takyal a shata wangina tal waka ama rek bet tu omnania a shat zona chuan akuta vai waka ti chuan mu theilo engemaw chu a hnek fu chu vele chuan a shoka rek tu chuan a thla ta chaklu tukin atlan chengal hi atong masa ber tu ania hemi nu hian Thomas aton angdeu hi mitam takin an tonga ma se chanchin bumi te nan chhuwa to hi chuan thu hi adik fam kim to lo china
Thomas po hi thil siam chi khat kinei na be ni in an chua Thomas hi athil ton hian a chhong na emema ni engemoza chung chu khum betin adam lo hiala hei hi a in chan na chawani atang puin zandar soma changa dar som pani in kara hian he thlamak tak hi aron chetlang puya a mutu te po in hemi hun in kara hian an mu thin zan khachu nu pakhat hi ama che in biakin hnungkonga hian akala rai puarani awangin muang changin akala chukonga zolai chuan mi thlaton thin le mu thin te chu angai to pa ra urawa an mu tak tak angem ti te ama che nakal sia rai puarani zui le ngala atong ve mai angem ti velangai to neu neu la chuan amit sirin thil che a muta than lungkara thil che a mu ngei ti achianga ma se a mu chiang lo a hlau dewa wang chuan a pen chak dewa ta chuan a mu le ta tun chum chu a ma ai na mu chiang deu to than lung le than lung in kara chuan thil var hi aron thau chua chua ama pan zong chuan aron hnai zel ni in a sia a hlau em awang chuan theile theilavin thimzinga chuan atlan chiama chu thil chuan chak takin aron zela atlan chak theilo awang chuan aron nang chingta a sia thei hnung ber chu thil chuan aban vot tak chuan aron ko a hlau lu tuk chu ni kho shilavin a zuya dar ka rei lo te hnuwa zurui papani hian an ron muwa an in thleng chuan an hrai hota ani adang veka athil tonin ati hlau em awang chuan aril ruwa fim zan lova athil ton chu ba nuai hian a soi chhuaka Thomas athil ton ang deuh khan anin shil chon zel na chuan thu an bel zela herai par hi a chhungte athil ton a shil hnu lok hian thamwang takin amu hil siai siaya ma se aron har suak le to lo ti chuan atira kan soi sakor to lai ler khal to pa khana tung vele a sakor to lai ler khal tu dang po in an tonga chumi chum chuan a sakor te zok chuan an thil mu chu an hlau emema an tlan chiama mel chuang fe an tlan ma chu an ding du reng reng lawani December thatop lam zan rei to lama sakor to lai lir lian ve tak hian chu kong chu apal tlang ve a anuk tu po sakor pariat lai an nia atolai lir chunga chuan mi som paruk lai an chuang nge nge a khaltu chuan an hmalam konga changa an mani tok zonga thilvar leisi chia silawaron thlok del del chu a hmu a Hammersmith thlashang chanchin alo shiat ve to awangin a hlau hle a Hammersmith ram huai ani nge yem ti po chian man lo chuan a thutna atang chuan a thau thuta atlan chengal nal nala asakor tele a passenger te chu atlan chiat chan vek atlan chiat nu chuan a tharau po chu abau vele maya a passenger te chuan engma an mu velawa chutia an driver atlan chiat ngot chan po chu an shilawa an shil hai hle nge nge hetia ataka tong tam takanom la hian tonge mo inti tong chhel deuh te po anom ve thawa chimni ti fai tu pakhat chu a hna zo hnuwa in lampani na ho a he kong hi a zo a chuta chuan thil pian maktak lian eme mai thingkung hnuai lo ding hi a hmuwa a chemi alawa ma se bawruwa ka chuan a kang ni in a sia thli chu a thorenga ma se a thil hmu chu chemi alavina omna nga ya chuan a om renga nuam lo ti ru deuh chung chuan a ding khomwanga le tiang chu charin inven na na le kanga thashang chu a han chau vela thashang in yem engthil ngei ni ti na han awa ma se chan na adong lo apan hnaya atiang ken chuan na han hlapa ala che chuang lo voi thuma hlapna chuan a cheta a thompo aron chhuata athil hmu chu thashang o zong alo ni lo in ngai zong kod lian tak in sin trauma lo in ko arial hian lo ni a azak boxi ram huai an lo ni lo chu alom thau boxi ngai dam te adila a hosan ngal nal nal chin khat wan na na lo mang thashang lema in siama midang ti chhai pol anom ve boka ti chuan he thon thu atop thlenga mingpoi mo em tur William Gardler alo langa December ni somni pakwa Thursday zana nia bawruak chu ahnongin a vot emema kholai chu are evekto kholai athli thlai kwal vel lai chuan chak taka tlan thoma sia a chumi ral chuan puitu awa che roi roi thoma she zui ngala apan nai chuan an veng no pang pheikhok siam thin alo nia tholop hlop chungle
ming phel phang chung chuan thlahrang a hmuh thu chu a soita a hmuh na lam chu a han ko ka garter chu a hoi ve vata thlahrang an ti chu a hmu ve ta thil var chekwal awa hmu puan var sin hi anga ma se chu a thil hmu chu kalson pa in a puan var chu a hlipa thimzinga chuan a bau zui dai chumi zan vek chuan midang poin thil var kalkwal an hmu thu an soi ve neu newa ma se garter chuan hlolam a in ngai that lo rukna aneya engwangin nge ramhwai chuan a thuam a hlipang engwangin nge khoveng tu laka changin a tlan chhia tang ti zona zong zong chu ama le ama a in zot neu newa ramhwai anga in chei mi tu emo anom ngei ti chu a chiang ta a ma se mi ti chhai tu mai mai nge mi a nge mi ti na du tu ani ti a che chuang bok si lo ma se thudik chu alo lang chuak thwaya a chan chu January ni thum kumsang khazariat palia Hammersmith ramhwai chu ka ani thunei tu te chuan Hammersmith ramhwai chungchang she chianga soi chuak the piang hne na poisa tam tham tak lom man an pek tur thu an puang topa mitam tak pon po chuak ngam lo anom lain pachen khat rui phur chuan in som khoma ti chuan an khoram hwai chu an ve ta ani thler tin an fanga ma se an ramhwai chuan chola lange chumi zan chuan an hmu thei mai lo heng housing a hian tlangwal pakhat kumsom hni pakomi Francis Smith atel ve a an khwa vela thil thleng mi puite tithlabartu chu aning ve thokhat to a thlentir tu chu tu po ni se ti top adu to ani an khozu zorna pa hawan len khom na china chuan a leng lut ve a chuta chuan ramhwai na thuama hlip lai mutu khoveng tu garter chu ati ti pui phota silai ne na fe chhuak rap bok an pahnih chuan Hammersmith ko thler chu an fang dun ta a thilrin hlil om dewan zong ani engma an hmu mai lo wang le duty lai ani awangin garter chu a kalsona Francis Smith chu ama in awak ta a garter chuan ati turte ati zo nu dar som pakhat vela aron zom le tur thu a shil bok zan thim takania thimzinga chet ngai an ni bok si chuwang chuan an ma ni in sha ta hardona anin sha shan theinan in kaudan turan ruwa mana pakhat chuan chiana tina awanga chutia auria shat vele tlange chian pa ti in pakhatina chang le tang ti chuan Smith chu Black Lion lena ama in awak ta a chu kong chuan St Petersburg in omna lai chu apo a akal hlatul tula athim tul tula kartlar lo let le po a hun chep to chuti la chuan thil che shut shut tho ma sheta a chuta chuan ama in om lo ti a sheta atira chuan a thil mu chu enge ani a shemai lova thimzinga chuan pian mang a muriai re ya muang changin alampan chuan a ron hna ya aron hnai zel ta ka chuan avar ti a she thei nangkha tungei ni enge ni ti in Smith chuan awa atir kha chuan a phur hle a in ring tok hle khani a ma se ataka ahma a aronin lanta ka chuan a zam ve deu thlahrang ani tak tak angem ti in ngai to aruna nawa chu thlahrang chuan a chang let mi alawa alo hnai zel si hei ka kap don che nia ti na aule a asilai chu abuat sai sau sawa chu thlahrang war chu atin tarana aunon le to lavin akap ta chhuaya chu thlahrang chu leya athal top ama po chu aphu ve zoka thin phudup dup chungin thlathal top chu apan hnaya a hmu chiang dewa thlahrang tian soi thin ngei chu ni na sia a hmel chu a hmu chiang ta ti chuan kan kir le zuayanga kumsom ni pahni mi Thomas Millwood brick mystery hi kan she chiang le masa photang a hun laya traditional uniform linen korvar linen waistcoat var le apron vara in bel china anna achanga abang zana a ho hi an hmu fo china darnga a ni atla a brick mystery uniform var ha zana hmu chu a hun la hian thilpa ngai lo ni shan lo ma se hedi chung hian mi te chuan Hammersmith ramhwai emoti nan hmu swal fawa hetia ramhwai anga an hmu fo wang le an ngai swal fo wang hian a chung te poina form hak chin chu hato lo mai turin an shil chin ma se chu tiang mai mai hawati ema wangin angai poi modu lawa an kho ho thil boy pui po chu a thla ka ti hle ma se a chung te thu soi angai poi modu lo hi atan chiat na ani phata ani
January ni thum zana hian Millwood na bang chuan anu le pa Black Lion le na khosa te ina chuan a koya a far nu betura koya nia hemi zo hian anu pui chu a hna thona atanga lam tura ni boka zana rei to awangin anu te ina jang chuan a chuaka a chua nu rei lo te a far nu chuan auri a hria a silai puak ri a she zui ngal tukvera chang chuan a u chu a han awa ma se chan na adong lo angai chalo chuan anu le pa mu to te chu kai tho a han tuma ma se enga aman lo ngai sak do lo midang kai tho atum le a tuma chuan an uk sak si lo ti chuan na ma in zan thema chuan a tlan chuaka enge thlenga she chuang lawa a u nau pa chu angai to a angai a chalo ve top mai ani ti chuan a u kong lai lo let reng chu a mutange ya a mai chu silai hlo kang le thi senin lo bual khat veka a lo thi to auri ashiat le silai puakri ashiat inkar kha second lemte che ani thu a soi nge nge a Millwood khana ka ma khan chan let na huna siam sak lo shim shim ni ina soi aka hnu khan Smith chuan puyemo boy so memo po tum lovina tlan chhiat chana lau thong de win zu dora chuan a let sandai chuta chuan gardler nen an vai mu a gardler chuan Smith a lau thong taka alo kir chu makati deu phili chung chuan thlahrang ka thu asoya ma se in chir mela bua aka na ta hlau thu asoi bok kadlar chuan silai puak ri po kha alo shevea ma se an chevela hian silai kap thom sha tora om fo china wangin enga awak ma angai lem lo gadlar ngai chathei to lo chuan minute som panga hnu vela asmita thlahrang ka na hmuna kal chu arota midang pahni in an zui ve bok chu hmuna chuan Thomas Millwood arwang chu an va hmu ve ta a Smita na thil ka an hmu chiang chu a phuzoka she oma ti hle thlahrang ni lo thlahrang anga in siam po ni chuang lo mishing pa ngai na thok bang ve maya kap ti asia cha chuan atal buai veka aril ru abuai veka wangin anin lama an thla horia Millwood arwang chu Black Lion zu zorna dora chuan an zon luta darka rei lo te hnuwa Smith chu athil ti swala wangin ama le ama a in pe ani atuk jing khang chuan ruang chu papa chuan ala oma thunei tu te chuan an en chianga thushe tu te an kom chiang boka silai mu pakhata wangin Millwood chu athi ani thil theng chu an han zir chiang zela thlahrang an ti te po chu an zir chianga eng thlahrang ma omlo ti chu an ngai dan ani gadlaran thlahrang anga in siam puan var sina hmu po kha papakhat Graham ti mingpu in no panga ti chaina mai mai lo ni a ma se thil chu adar chak emema Graham hi thlahrang anga in siam midang ti chai chinga pu ania ani chuan voi khat che ati thu soi ma se apoi tur ang chu apoi zau vek to ma se atong tu dang te thil ton kha enge ni ta ang Smith chuan Millwood tha thu boya Old Bailey a trial ma chona January ni som pathuma trial chu a in chana thlahrang thon thu alar man em awang khan he kor ro rel po hian ngai vena hlo em ema rampu min thu thar an chang chapani Smith chuan tual athat ngei ti apoma ma se atumani ilo chian zia le thlahrang ve anga a in ngai zia asoya a in thir hle ti po a mela a hriat tu ma ti na ta tum lova ama chuan thlahrang a ve khan khotlang chanpui anga a in ngai zo kani mitam takin an khongai boka Smith chuan aka ma khan voi ni akawa chanlet na adon lawa wangin thlahrang tak taka angain akap ta ni na soya ma se Millwood a farnu en chuan auri voi khat che asia a second ni hnu vela silai puak ri ina zui ngal ni na soi ve thung ma se twal thana chu twal thana thawania thlahrang anga in chei mi te ti chhai chin ka tuma aswak shim shim po kha thil dikani lawa mi ti na tumna ani to shim shim ni in judge chuan a soi ve boka atopa chuan twal tha thubuaya thiam lo chan tirania atu ka khai hlum nga lanianga ataksa chu medical science atan pek turani thu an puanga a shemna tura sha chuan Smith chu alung che hle ma se rorel tu te po an thu thluk na chuan an lung rual theilo thlahrang ka pa a in ngai tak tak ni nan sha a shemna hun tur chu an pot hla le phot he khesi allar lutuka King George the third thial po a in rola
Smith hi ngai dam ni sela kum khat chung aswal shemna tan leibor narim takin thokse tin rotna asiama kum engemoza chung chu hekhei sa hian nanin hnial luaya kum sangkhat zakwa somriat vel khan chin felani che a adang dai ema wang hian legal history a po apoimo hle ani chuan thlasang kha engting nge omta Millwood chu ram huaya nilawa Graham la khan voi khatchia mi panau panga ti chaini na soive boka chen kha chuan khatia thlasang an soilar chiam khan mitam takin thlasang anga insiamin midang an fiam loi ani an ringa raipur chungchang an soipo kha do tani do thuthang mai ani an ringa raipur nu kha tunge ani an chui chuak theilo hetia case chungchanga an boy lui chung hian an thlasang mu le soi chu atop maka anua munia in soi anom le zeu china ma se bel chian ta ka om ngai lo ama ero chu tun thleng hian hebiak in thlan mo le avela hian thmunia in soi an la om fawa an mu dan po thlavar thanlung le thanlung in kara thlok del hlirani ole tunchuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota milongai thak saka wangin kalom emema ka video te ingai nan zong ani chuan he channel hi khongai taki milo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po milongai chan sak zel don nia